Ci bayule Ukraine run tu Russian President rawrum taka ain ro sakdan le Europe ramte chu mani invenghim zo lo tia arun thai chungchang ba ka Hamas mi hren te Chhanchhuah beihpui thlâknaa awanga Gaza a Palestinian thi anpun luai chungchang report I han ngai thlateang he news report hi inrin ni le pathian ni a thil thleng ani a pakhat hi Steve Rosenberg BBC Russia editor ziak le pakhat dang hi Reuters in Cairo khopuya tanga report an ziate anni thupuya kan lu tak tak ma in kan channel lo la subscribe lo te khan khonga in min lo subscribe sak ula kan thu le hla te hi thai ti chuan mitam zo ken an lo mu ve theinan min lo like sak ula min lo share sak bok don nia Russia in thapui thoa Ukraine arun nuwa avoi khatna atan Moscow chuan nuclear ral thuam manga in room China ani ti hai rual lovin nuclear nei ram Russia te ang ne tum chu atum tu te tan aso khok dom lo top thang an tuar nge ngei don ani mel President Putin chuan Ukraine ne turin Russia tan nuclear ral thuam man atul kher lo ti in injini khan asoi injini khan Putin hian khovel economy atana Russia poimo zia pholan na hun pui kumtina buat sai thin Russia's Davos a St. Petersburg International Economic Forum mithiam ten an interview zona zo tu te anglo takin Putin hi athamwan lo mel le zau thi zona zo tu chu Sergei Karaganov ani ngat phei chuan ralmuang tak anga lan a harngot ta ve ang pu Karaganov hi Russian foreign policy lama an mithiam chuan vor durum zet thin kha ani a ani hian ni kum khan nuclear ral thuam man alo ron dai to a voin hian Ukraine beina denchana khothlangram te chaldara silai chuk to mai arot hial President Putin hian tongkam deng khong achak chuang mi alo thamuang mel ero apuzan lo thung Kremlin hroi tu lu ber hian Russian nuclear doctrine siam that anial lo thu asoya he doctrine hi Russia ramin nuclear ral thuam aman dan tur inziana dan ani he doctrine hi manrua ang ani a kan chevela thil thleng te hi ngun takin kan thli renga nuclear ral thuam enchin te po huamin he dan hi kan mamona azirin kan ti dang lam thiang alom ati United States in aral thuam teron tho chwa pui ma se Russia hian tactical nuclear ral thuam anga jok dai ti in Ukraine thlop tu European ramte chu awau khan Europe ramte chuan nuclear beina laka ralweng tu tur an nei lo ti in antan inven ngaina a om lo ti asoi tactical nuclear chu nuclear ral thuam te naw deu radioactive jungzam pechuang na salutuk lo te anni St. Petersburg a hian tunkar chung chu thil apa ngai zan lo ale lama ve thung chuan khovel pum huapin economy chungchanga into khomna atheng ani ve maya hei hian Russia chu engpo thleng ro seksek sum don na konga thopui du te tan ain hong hle ti alantir thil chiang tak ero chu engki makal tuang pur lo tlat Russia in Ukraine ado na po kumthum lai alo ni ta a chu chuan Russia hi khovel sarkar sang sang te hrek tamber ani tir tlat baka tuna hian Russia le khothlangram te inkar boruak atang hle bok kar tir lama khan St. Petersburg ka International News Agency how to te akom tumin President Putin chuan ram dang ten hena Russia ram hian khothlangram te sai phak ral thuam changkang ape chuak don ni omin asoi NATO ram tangrual ten Russia beina na khothlang thuam manzai an real tak awanga achan let na ani chu thu bok chu inrin ni hian asoinon le ngatani chu tiang ral thuam chu kan la pe chuang mai ri lo ma se Ukraine ram ne na Russia beina tur ral thuam pe turam ten sipai chakna manga an be ram te ne na pek ero kan chanwani ti in Putin hian asoi chiang fek foka tarlan ani lawa
an ming la riat ani heklo chuti ani si chuan khovel khoi muna tenge Russia hian a missile te hi abun ta kang ti chu zona poimo takani tul nia kan rian na muna chuan kan bun khopang ti in President Putin chuan ma kan la zui ngal bokang tia soini omin Russian TV thupuang tular berte jingami Vladimir Solovyov chuan asoi min tinat in tum chuan tina tur cheuin hun tha kan neya theina kan nei bok ti in chiang le turani Putin chuan ati St Petersburg thilthlanga hian Vladimir Putin chungchang enge kan zir chwa le a Inringzo tula tlom mai atum heklo tuna Russia le khotlangram inkar boruak thlir chuan khotlangram atlom masa zong nge yang kan channel lo la subscribe lo te khan khonga in min lo subscribe sak ula kan thu le hla te hi thai ti chuan mi tam zo ken an lo mu ve theinan min lo like sak ula min lo share sak bok don nia tuna chuan Israel-in Gaza a Hamas mission te Chhanchhuah beihpui a thlak chungchang ian chiar le te Israel-in Gaza lailia Hamas mission te Chhanchhuah beihpui an thlakna awangin inrinni khan mi zani somsari pali an thi to a pathian ni zun ni kwa po hian he beihpui thlak hi ngor taka kalpui zel alani Gaza chimlam ne na in kalpo tonna ti top tum ni om hrimin Rafa khopuya an lut thuk tul ni in he khwa a Hamas media chuan atarlang Palestinian te chu inrinni a thizat pung hloi awang khan an ral ti hle a thakhat vel zet Gaza be ani to chungin darkar somni paliliam ta kha nunaw le naw pangte tela thi an tamber tum ni in Palestina a hrisel na lam beihpui tu ten an soi pathian ni hian Gaza a health ministry chuan Palestinian thizat chu zanhi le som atangin zanhi somsari pali zeta apung chhodor ti an puanga nikum October thla a ral thuam chelek pol Hamas hauruk bote Chhanchhuah beihpui thlaka bidzeta mipui chenna al nusairat ral tlan kema Israel commando chuan vorte chenna awangin mi zaruk somkwa periat zet liaman ni thizinga hian no pang somruk pali le meichia somnga pasari antel ni in Hamas kai hruai Gaza a sarkar media chuan inrinni khan apuang Israel sipaita chuan an sipai thabik te zinga officer pakhat chu inchunga tanmun khwar ral thuam chelekte an beina lama athi ti an soya Palestine mi za ayatlem an tha te zinga civil mi engza chiange tel ti an hriat chian lo thu an soibok Gaza lailia inrinni khan Israel in do thona te chuan der al bala le he khobul nai al buraj khwa a mun pathum an beina mi pathum tha an ni a al nusairat le al magazi a tepo teng rual ten ka chiat an neina sa le ni in hrisel na lam beihpui tu ten an soi al magazi al nusairat le al buraj te hi boitir phat atanga ral tlan te ta na siam ni ma se he boina hian akang kai ve fo Israel sipai ta chuan thu chua siamin an sipaiten al buraj le der al bala huna te hian beihpui an thlak mek zel ti an tar langa heng huna te hian ral thuam chelek enge mozat ti hlum an ni ba ka thil tam tak ti chiat ani to tharia chungzet anin beinu in mei tha atang khan Rafa hian atop rot thlenga Hamas noi chimit turin Israel chuan asipaite atirlu ta Gaza hian nasataka beilet an ni awangin khopui chung le ral tlante omna po chian na nasatak an thlentir to bok Israel teng rual te chuan Gaza le Egypt inri na hrulte Rafa khopui le Mediterranean tuipui kam rul mi noi ni singriat zet chen nge na munte an thunun to awangin mi vaibel che chuangin an ral tlam thei be sein Rafa hi an pan khom to ani Rafa khopui chaklam dep district pania te chuan inrinni khan teng rual te chu an luta leivera tanmun khwar Hamas sipaite beitur ni in mani chen na in chuasan theilo he khomi te hian an soi zun ninga khan chen na in neilo awanga Rafa khotlak lama ral tlan mi nuai khatvel chu he khwa atang hian an chuak vek to ni in Palestina rama ral tlan te boipui tu
UN Pol pakhat UNRWA chuan an tar lang UNRWA in ral tlan te chen na tur kem asiam te chu aruak vek to atam ber te chuan Rafa atang hian Khan Yunis le Gazaram laili an pan ni in UNRWA thu chua chuan an tar lang Palestine mi Israel na lam beihpui tu te chuan Israel in do thona in Rafa tlak lam dep Tel Al Sultan an beina awangin mi pani an thi ti an soibok Israel sipai te chuan an sipai division za somruk pani na chuan Rafa a district engemozat an beiti soin heng an beipui thlang na huna te hian Islam firfiak ho leiver mortar le ral tuam dang engemozat an muchuak ti an tar lang Gaza a sarkar na cheltu Hamas rual te chuan ramrikan in nikum October ni sari khan Israel an beya mi sang khat zani an tha ba ka mi zani somnga zet rubovin an threng zui ni in Israel sarkar in atar langa November thla a reilo te chung in ka hailai khan Hamas mission za ve vel zet chwa zalen an ni Israel erletin boruak le khomwala Gaza an be chun zom zel na Palestina mi singthum sangsari somriat pali ai tlem lo an thi to ni in Hamas ho thunun na nuaya om Health Ministry chuan in rinni thlenga an din hunan puang he ministry hian mi sang chuang zet in chima wanga thi an om ngei an ring ti an tar lang telbok United States le ramdang ten thei top so in ka hai twan tling aom theinan ma la fo ma se Israel le Hamas in kara pomtlan thei in ka hai thutlung alom theiri lo awangin Hamas mission te hi chwazalen vek an lani lo he boina awang hian mishing vaibel chani chuang omna Gazarama hian munphung a khailaka ei tur tlak chama wanga risel lo na alwara chenna in le mason na rurelte a chena sato hle bok Gaza boina hian Middle East ramzau zok amhong to a Hamas tan rum rut tu Iran le langsar taka Israel ram risul te beitu Hezbollah ho bukwarna Lebanese ram te po akan kai to awangin indo na pui thamzo a rin chwa mai lau thon na alian to hle Israel le Hezbollah in kar boruak che chau tuang zel le Gaza a in ka hai tuan tling om thei to lo hial tur anga ngai na chuan Israel sum sekel lunna atin yama zun nili khan US dollar laka sekel lunna chu za zela pathum atangin pathum point pasari panga zeta ain vor kang dor zolai di channel a hian rin tlang le rin ngam belchian dol thungai nom le bengwar thlak tak tak bilo be sei thin don nia